Nia, hmasain lawm thusawi ka duh a, hei in ti zah thlak ka ti ang reng a, kan chairman kha khanin a rawn sawi khain Kohhranin kan englo a, thalaite Kohhran committee member te nen kan Kohhran hmingin a tia, chuti em em tur chuan ka thiam hran lo a nia ka tia, kei ka lo ka rilru a lo lang kha chu Treasurer te nena hetia keimahni Kohhran sumin enkawl dan leh englo kha in share mai turah khan ka ngai deuh a, ka lo hei rinai mai in lo tipui thu a, a tha ka ti hei hi Kohhran in kan mamawh a, Pathian thu ngo ngo hi a ni lo a, Kohhran hian leadership training te engemaw neuh neuh hi kan tih a ngai reng a, a chhan chu member tam tak kan awm a, hrelo te te hi kan awm vek a, Kohhran hian hmalakna kan zir hi a ngai ka ti a, entawn tlak ka ti hle mai chu keini kan Kohhran pawh hian tiang hi nachang an hre miah lo a ni. Chu tun ka rawn kal pawh khanin kan chairman hnenah hian ka lo sawi a, tun hi ka rilru ka ngaihtuah hle a ni, a chhan chu kan Kohhranah pawh khianin treasurer ka vun reng dawn lo, tunge aw inzirtir ang thang tih hi tun hi ka ngaihtuah mek lai a ni. Chulo chu Kohhranah hianin Rawngbawlna pawimawh a ni sia, hemi sum in enkawl te hi pawimawh lutuk, pawimawh ber zinga mi a ni bawk sia. Chuvang chuanin IY ina hetianga inbuatsaih hi kei phei chuan ka phu lo hle in ka hria, a kai keimah ka inen a, a ka insit ang reng khawp a, up kan chairman in a rawn ti phei kha chu a chi dawn a mi ka ti. Nia engpawh ni se hei ka hming chu Lalnunmawia a nia, Indiana atang a ni ta a, kei hi Helama thiam lutuk ka ni chuang lo a, amarawh chu 98, 99 vel khanin Burma sikulah Mandalay Yenra pungah khanin Sipuai englo hemi accountant lampang hi ka lo tui ve a, ka la ve a, khalaia kan zir kha chu computer accountant 98 khanin APEC Sipuai one an ti a, Mandalay ah khan ka lo zir ve a ni. Tiang hian ka tui ve ringawt a, keimah school lampang a keng lo khan. Chuan vanneihthlak takin helaiah Indiana kohhran ten duhsakna in kohhran khanin sum a nei ngah sia. Chuanin America dan leh dun a lo tam sia, hnathawktu pastor rawngbawltu te an awm a, sap ho ringawt mai han a kur reng tur kha chuan a ni thei bik si lo, mahni a inran dan kha ngaihtuah ta kohhran kan kohhran khian. Chu chu kohhran khan min thlang ta. A treasurer vuan turin min ti a, chuanin a treasurer tak phei chu ka vuan ngai miah lo, experience pawh ka nei ngai miah lo, amaherawh chu hemi computer lampanga accountant lampang vel kha chu ka tui hrim hrim a, keimah pawn Burma pawh Mandalay ah pawh ka lo thawk ve tawh thin a. Chu chu Kohhran min tih takah khanin Kohhran ina min kawhhmuh sap Kohhran kan kan Kohhran sap Kohhran ten min kawhhmuh CPA kha a awm a, hemi accountant kha khatah khanin thawh tan ni apiangin ka va zir ta a ni. Amah khan tuna kan quick book te hman dan maw tiang kha min zirtir ta. Khatianga inzir chho leh hei kan keini chu rawngbawltu pahnih kan nei ta a, pakhat hi kan pastor pa ang thoin student visa atang khan R1 visa kan let a, Chuanin a chhungte kan ko a, tiang khain a payroll te kan set up ta, kha kha kohhranin kan handle ta, keima kutah awm vek ta, anmahni federal te eng eng emaw kha kan pek sak ta. Kha tiang a nih avang khan kan kohhran pawh zarah vanneihna ka dawng a, ka hriat loh tam tak ka zir ve a, chung chu ka hriat chhun te te han share cho kan duh ve a, bian han sawm takah chuan. Tin, pakhat lehah chuanin Kohhran pakhat leh pakhat sum in enkawl dan hi kan dan leh duan in ang lo bawk ang hian a in ang lo ve thei a. Tuna Vonnia ka rawn buatsaih hi ah hei hi chu tuna kan kan sawi chawhnu lama kan sawi tur nen ni lo a bua kan ih sum enkawl dan tlangpui hetah pawh hian kohhran tih dan in ang lo. Kai nina kan enkawl dana kha kan lo tih dan thin a kan nei a, khang tiang kha a tha tho a kan hman thiam chuan a tha. Hei pawh hi a tha ber e tih nan chuang lo, amarawh chu a tlangpui thu eng kohhran pawna hman theih tura ka rin deuh ka hmuh. A Methodist kohhran pawh ni chuang lo, Presbyterian kohhran hman dan pawh ni chuang lo i, amarawh chu hemi lehkhabu maw sum enkawl tu tena an enkawl dan tlangpui awlsam deuha Ka hmuh dan kha ka rawn tar lang a, khatah khanin a hmasain kan tih dan tuna kan lo practice dan nen pawh lo in ang a lo kan hman dan nen pawh in ang reng pawh lo ni mai thei a, lo in ang lo deuh a nih pawn min hrethiam hmasa lo tih kha kan dil duh chauh a, khawngaih kan dil duh chauh a. Tin, kan sawi tak ang khanin Kohhran sum kawltu mawhphurhna hi a pawimawh ka ti em em hian nizanah pawh kan sawi a, khitah kan chairman te inah rawngbawlna Kohhranah hian rawngbawlna chi hrang hrang a awm a, rawngbawlna pawimawh ber zinga mi a ni ka ti hial a ni kei chuan i sum in enkawl hi. A chhan chu sum in enkawl hi. Tehkhin tur sawi tur tam tak a awm a, keima experience ah Indiana pawh hian hei kum sawm kan lo thlenna a lo ni ve tawh a, member atanga member voice te kan ngaihthlak te maw, helam atanga hruaitu dinhmun atang te kan englo en kan englo hian member tena thil pek pek chak lo khawp ten kohhran hruaitu te pawh khan thil thup kan lo nei mai thei. Chuvang chuan he kan thil pek hi khawi atang mah rawn kal a ni lo a, min a nei chuang thil atanga rawn pek a ni lo a, Thlarau a pawlna atanga Pathian a pawlna a duhna atang thinlung atanga hetia thil pek rawn kal rawn pek kha nih avang khan kha kha enkawltu dinhmun hi pawimawh lutuk. Kohhran roreltute leh englote pawna uluk taka kan lo rel thiam kha a ngai a ni. Mina Chuang lem a rawn pe ni lo, Pathian sum a ni miau a, Pathian sum a nih chuan i sum kawltute leh enkawltute leh a kohhran roreltute pawn a hman chhuahna kha dik leh fel tak, uluk taka kan ngaihtuah kha a pawimawh a. Chuvangin he sum enkawltu dinhmun hi a pawimawh, kohhran khalh kaltu, kohhran tichaktu, Sum enkawltu berin kohhran ro a rel a, sum hman chhuahna tur entir ata kan rel a. Sum enkawltuin bawhzui reng reng tum lo sela kan kohhran kha a hnufual tial tial a, hman tur entir atana Covid 19 a rawn kal a, a life a pek chhuahna lei tur kan an tia, a treasurer ber mai emaw lo follow up chak lo ta ila kan tlai kan tlai mai kohhran kha min hnuk hniam duai mai a ni. Chung tiang chiah chuanin i A bawhzuina lamah Treasurer kha a chak viau chuan Kohhran hi min khalh chak em em mai a, a pek chhuahna tura lo va pek zung zung a maw, a englohna tura lo tih zung zung khain Kohhran kha kan chak em em a. Chuvang chuan Kohhran sum enkawltu dinhmun hi keimah ka nih vang pawh ni loin Indiana keimah ka ni ve viau infakpui chang lo ila kan pawimawh tlat, Kohhran hian kan pawimawh tlat, dik tak, fel tak, langtlang tak, thuthup awm lo a Kohhran sum dik tak leh zah taka Kohhran Treasurer ina a tih chuan Kohhran hi a rawn chak mai a ni. Ka ti a ni, keimah hmuh dan a nia. Chu chu a nia, chuvang chuanin a lamah englo Kohhran roreltute pawna ih kan hriat tura pawimawh em em chu ka pawisa a ni lo a, kan pawisa chhuak tur a ni lo a tih mai avanga Kohhran hi sum ren lek lo a, kan budget estimate te pawh ngaihtuah lek lo mai a, huai tak tak mai a, cheng tam tak tak mai a ka han rawt mai te pawh kha Kohhran hruaitute tan pawn ka inngaihtuah chian ngai a. Treasurer nihna atang chuan sum kan lo ui a, kan lo in control piah lamah Kohhran hruaitute pawh khan hemi kan hmanna tur hi entir a tehkhin a kan sawi nge keimahni Kohhran Malaysia MCF a ni rawh enga kha Malaysia kan kohhran kha enga kha MCF khan tanpui tum kha chu a rawn dil a ni a rawn dil a a hei lung in tang pahnih kan nei a tlan chhuah kan duh sia in theih zat zat mi rawn thawh ro an tia kohhran committee khan an ti kha sang hnih sang thum a han ti chho mai a He laia Kohhran budget estimate atanga sum chhuak tur hemi i tanpuina rawn dil a kan lo ruahman sa 2000 vel kum tluanin ruahman awm reng kha an hre tawh lo reng reng Kohhran committee te khan. Chuvang chuanin roreltute pawh khanin kan fin ve ngai a, kan sum hman chhuahna tur kha pek loh tur chu ni lo e, amaherawhchu amount zat a kha he laia keinin budget kan siam lai khan engzah nge kha A tuna kan pek chuan midangah tanpuina rawn dil sela pek tur kan nei tawh hleinem tih kha kan ngaihtuah ve ngai a. Zanga te ti ila nakinah ah hei CDM a rawn kal Mizoram raltlan te tanpuina a rawn kal leh a zanga kan sem leh a tikhan rawng kan bawl thei a. Kan sawi duh tak zawk a chu Kohhran committee te pawh hian mahni Kohhran a nih eh mahni sum a nih loh mai avanga ui loh tak tak a tih kha I Pathian sum kha kan enkawl dik tawh lo a ni ka ti a kei chuan. Chuvang chuan uluk takin a hmanna turah chuan kan hmang ang. Treasurer mai ni loah Kohhran roreltute thleng kha cheng kan ren theihna chuan kan ren ang. Kan helaia Kohhran ina kan kalpui duh danah kha kan hre ve ran tur a ni. Kohhran committee member ve si ina kan hre miah thin lo a kha kei chuan a fuh lo ka ti a. Hruaitu kan nih chuan kan Kohhranin Budget estimate kan siam, engzah nge sum chhuak tura kan siam, engzah nge kan ruahman kha rilruah hian kan neih vein sum kan tanpui te pawh khan rilruah khan awm ve thin sela tih kha kan sawi tel duh a ni. Awle kan sawi tak ang khanin kan hriat tawh sa pawh ni mai thei, kan hman mek pawh ni mai thei a, amaherawhchu Vannia hetiang han sawi nawn leh ta ila kan I sum enkawl dan sum chungchang vel hi en han en deuh thuak thuak ta ila, kan hriat tawh sa mah ni sela inzir thar leh turah ngai ta ila. A hmasa berah chuan sum chungchang a ni ta. Sum enkawltu chuan pawl sum a enkawl chu ama sum bill nen a dah pawlh, a chawhpawlh tur a ni lo tih khi a ni. A pawimawh em em mai a, hei Treasurer ka nia, keimah pawh kal pah te, keini Mizo ho phei chu Kohhranah hianin Treasurer kan nia, a han englo a, a kha nachin khain ka rawn englo hman tawh si lo a, a mission sum kha 20 case in mi rawn pem mai ata biakin tualah keiin ka purse ah kan dah mai a, Kei khan ka lo theihnghilh ve le ni. Kan hmang an hmang a case ah chuan ka helai ka pawisa bag chhung a mi nen ka sum neih sa nen khain englo chuain record miah loin a awm theih tlat mai a ni. Sum kan dawn re re khan hemi kan englo hian keimahni mimal sum nen hianin dah pawlh lo turin e an pek lai la la khan treasurer ka ni a, tunah notebook a nei ta, treasurer ka nihna min pekna hmun biakin tunah chuan ngawi hrih rawh. Ka ti a, notebook ah mission min pe tih kha ziah ngai, ziah nghal loh chuanin ka dah pawlh chuanin keimah sum emaw ka ti anga tikhan a buai nuai zel a ni. Kha vang khanin a bik takin sum kan enkawl chuan a theih hram chuan keimahni mimal sum nen hian dah pawlh lo ila A a hei a chang chuan member te atangin check kher kher an tih loh pawn case nen te pawh an rawn pe ve thin a awm ve tlat a, e pe suh u, check hi i pe vek ang u tih theih kha ni bawk si lo a, member te chuan an theih ang angin an rawn peng a, kohhran chuan a dawng thei vek tur a ni. Case pawh, check pawh, money order pawh a dawng thei vek tur a, an rawn pek ang ang kha a lo dawng mai tur a ni, amaherawhchu chu enkawltu lampang zawk khanin a discipline tak nena kan lo keimahni sum nen hian hei chu Kohhran sum a rawn lut a nia tih kan lo inveng kha a tha sum chungchangah hian. Chuan a pahnihnaah chuan sum chu committee in a hmanna tura a ruatah chauh lo chuan thil dangah hman tur a ni lo a tia, hei hi sum kawltute tam tak che sualna a nia. Committee thu ni lo a, committee thu ni lo a, treasurer nihna atanga ka thu ina ka lo ti a kha A thiang tlat lo a, a tha lo a, kha kha i mi rinhlelh kaina awlsam ber a tawp ah phei chuan sum leh paia mi ka inrin tawh loh phei chuan hmingchhiat a awl em em mai a ni. Hei hi experience ka nei a, a hming chu ka sawi lo ang a. Kohhran sum kha a kutah a awm a, treasurer a ni lo. Satalna i ti ang, satalna kha 500 vel a kutah a rawn thleng a ni. A thleng a, Kohhran member zingah a Kohhranah sum puk kal a rawn dil duh a, a ti a, ani khan remchangah a amaherawh chu chawlhni leh ah ka pe mai ang, ka pe leh mai dawn a, ka kan mamawh lutuk a, urgent in ka mamawh lutuk a, a ti a. Ani khan 500 kha a lo hman tir ringawt a, Kohhran committee rorelna a awm lo a, a lehpek a chawlhni a sawi ang khan a pe leh thei si lo a. Kha kha a rawn rei a rawn rei a, an dil thin, mimal takin maw an dil thin, 500 han pek chhuah mai tur kha awm si lo a, kum a lo rei a, khatah khan a pawi em em mai a, tu maw nge tih kha nia, aah kawh kawh kha a ngai tawh mai a ni, kha kha a pawi lutuk thin, khatia kuta awm an vang mai khan a ka mamawh lutuk a, a sawn a tan chauh a ni, chumi tan chauh a ni tih a kha. Ka invenna, kan hmingchhiat ka invenna bulpui ber tuna eng engti pawn lo mamawh rawh se, engti khaw pawn lo urgent rawh se, a pawimawh ber chu committee thu ni tur a ni. Committee thu lo a kan tih chiah a, rin anga an rawn dah leh loh chuan khaw lamah phei chuan helai America angin bank kha an hmang an hmang tam si lo a, pawisa kha ni avang khanin hei thenkhat phei chu sum an audit apiang maiin an in an inphel hlam khat vel hralh zel a ngai a. Kha kha a bul ber chu Kohhran thu chhuak si lo a, pawisa an lo inpuk tir te, an puk tirna te an rawn rul leh thei si lo a, sum auditna pawisa ngial anga la saw kha a ngai tawh sia, helai chu a ni em lo a, bank te kan hmang a, khaw lamah kha chuan a la ni tlat a, kan pastor pa chuan a hre ang. Khang tiang kha a nih avang khan a pawimawh ber chu i committee thu chhuak a sum hman hi a tlo ber. Committee thu chhuak a nih loh chuan Hei kei pawh Treasurer ka nia, music lam atang, a bik takin music lam atang te a 40 a man vel a nih kha chuanin a tia han lei mai pawh kha awm viau na, thil bungrua lei tur an tih chuan hei englo a lei a ngai a an rawn tih hi chuan Worship Committee in inrel em tih kha ka lo ti a, sual nih chu kan hlawh duh khawp mai a Treasurer hi Worship Committee in rel awm si lo a, min rawn phone a, 500 a man kha a nia. Kohhran EC Committee in rel awm bawk si lo a, Worship Committee in rel awm bawk si lo chu engtinge ka lo lei anga ka ti, ka lei thei lo ka ti. Khami hnuah khan member zingah pawhin hre lo an awm ve a, committee kal tlang zel tur kha ania. Lo lei ringawt ila nakinah Sum auditor te emaw an rawn tih leh hunah hei hi committee in kan rel awm si lo a, engatia in lo lei ringawt? Min rawn tih leh chuan Treasurer kha mi rawn lei tur an tih ang apiang a lo thle kual mai mai kha a ni dawn, mi ringhlelh kha ka ni dawn tlat a ni. Chuvang chuan ka inveng thiam kha a pawimawh khawp mai ka ti a. Chuan a pathumna chuan sum enkawltu chuan sum lak luh leh a pek chhuah chu a ziak nghal vat tur a ni ti. Nachina kan sawi ang khan Kan sawi ang khan sum enkawltu hi thatchhiat a theih miah lo a, dawng dah a theih miah lo, mi incheng vawng tak nih a ngai ve tlat a ni. Nakitah ka ziak lut mai ang tih hi chu chetsualna bulpui a ni. Tunah zel, thawh nghal zel kha kha tluk a tha awm lo. Kei hi 2011, 2014 vel thleng khan in ka hria MSA ah khan sum kawltu ka tang Indiana ah khan. Chapchar kut ka han thleng a, a hetah remchan na na ah khan reimbursement a rawn tia maw, hemi hi ka lei na, hei ka lei na a rawn tia, kha kha ziah hman kha ka lo nei si lo, kha receipt ah kha khawi ip te te ang nge a lo awm tawh ka hre si lo, a keiman ka chawi teuh mai, ka sim lutuk. Khami hnu kha chu engtik lai pawn notebook a lei a, min cheng a battery leina cheng nga pawh ni rawh se, cheng thum pawh ni rawh se, Vawnnia sum chhuak ka tia ka ziak chuan pakhatna chumi chuanin chumi chuan a la ka pek ka sum pek chhuah ho kha a sum rawn lut pawh ni chuan sum luhna tih khan a date nen ka ziak nghal. Chu lo chuanin treasurer pawh hi engmaw chan chuan inziah sung teuh mai thei awm a ni. Chuvang chuanin tuna ka an sawi tum bera chu Ziah luh nghal, ziah nghal, chhinchhiah nghal, khek chi ni lo. Sum reh reh chuan nakinah ka ziak mai ang, hetah ka chhinchhiah a thei loh, mihring kan nia, kan lo theihnghilh leh tho tho. A pawi lutuk kha kha Treasurer tan pawn ka inziak sum teuh thei alawm. Kan lo theihnghilh a, kan ziah zu loh, kan ka ziah luh loh kha tam lutuk a ni sum chhuakah. Kha vang khain a ka sim lutuk a, chuvang chuan khek chi ni lo, vawi leh khata ziah nghal chi a ni. Chuanin. Kohhran sum enkawl hna hi rawngbawlna chi hrang hrang zinga pawimawh ber a ni. Nachina ka han sawi ta ang khan Pathian sum Pathian ta a ni a, Pathian leh mihring mit hmuhah rinawm leh fel taka vawng tur ka ni ti. Hei hi a pawimawh, nachina ka sawi ang tho khanin a pawimawh lutuk a ni. Nangni kohhran chu ka hre lo a, kan kohhran ah te hian a pawimawh lutuk a, member te hianin Kan pastor te thuhriltu ten Pathian ram an sermon lo lawm tih lam a ni lo. Pathian ram a thil pek lampang hi pe se pe lo se tih lam a ni lo. Member te hianin kan sum che vel enkawl dan hi an hriat chiang ngat a, fel fai tak leh rinawm taka min a a enkawl chuan member ten ring ngam takin thil pek hi an sawi ngai lo an pe mai. Amaherawhchu chu hruaitu lampang zawkah Pathian sum nachin a kan sawi ang khanin a han han puk ri rah e, kan kohhran sum chu min kohhranin sum puk theih a tia, ka thianpa pawn a motor drone phei ah a duh a, sangthum a puk a, a hman tir mai alawm tiang vel amaw nih kha chuan min sawi ngai loin an tui lohna kohhran in enkawl dan che vela kha sawi ngai loin an tui lo mai a ni. Chuvang chuanin Pathian ta a nih ang bawkin Pathian mihmuhah leh mihringte mithmuhah rinawm tak fel taka kohhran ina sum a vawng that ngat chuan member te ah hian a tla na em em a, min an ring a, kohhranah pawh sum hman chhuahna ah sum kawltu pawh an ring em em mai a, an pe huai thin a ni. Chuan a A tawp berah chuan sum vawngtu sum vawn zawng zawng hi thla thum danah hei hi kan hmuh ang khianin Kohhran pakhat leh pakhat tih dahin ang lo deuh a, hetah hian thenkhat chu kum khatah vawi thum tia bithliah tawp an awm a, keini Kohhran tuna Indiana kan Kohhran khian thla thum danah vawi khat kan nei zel ta. Tun pawh hi April kan chuangkai tawh a, March thla ral a ti tawh tur a nia, tun hi an la ti thei lo a, tun hi Ka rawn kalpui pa hi kan auditor leader a nia, ka hau ka hau a, Treasurer tan chuan nawr nawr tur zawk, kan nawr kan nawr mai a, anmahni zawkin min rawn ti tur zawk khan nia, Treasurer zawkin tun hi audit a hun tawk a tia an la inko thei lo. Kha kha Treasurer tana sum kawltu tana a nuam em em mai ni, sum dik taka a rawn audit khan a filim nalh mai a, a nih loh chuanin Thlali nga vel a rawn rei a rawn rei chuanin kan lo tihsual amaw kan lo ziah luh hmaih palh amaw han chhui leh han ngaihtuah leh tur pawn a rei tawh lutuk. Kha vang khanin Kohhran hi engtinge ro in rel ka hre lo a, keini Kohhranah chuan thla thum dan zelah ah khan sum kha kan kan englo ta sum sum lut sum chhuak maw. Hei hi chiang takin Kohhran member te hriat tur chin Kha keini chuan kan tarlang thin a, hei pawh hi Kohhran tih dan in ang lo a, mahni tha tih dan lo ni ta sela. Keimah ka Treasurer ka nih chinah khan keima'n ka duh a ni. A chhan chu Kohhran hian Kohhran kan sum member te hriat loh tur chin a awm. Kohhran hruaitute chauhin hriat tur chin a awm a ni. Amaherawh chu sum hman chhuahna leh hmuhna a tlangpui a kum tawpa vawi khat kan tih pawn a pawi lo. Marawh chu keini chuan tunah chuan anmah Kohhran rorelna angin an ti a. Kohhran Facebook secret group maw secret group zawk member chauh midang hmuh theih lohna khan kan tarlang thin ta a ni. Kha kha keini chuan tunah khian kan pastor te hian feedback a rawn nei a, kan pastor junior zawk hian hemi hi kan chakna hnar a niin ka hre tlat ta mai a ti. Tun kan Pathian ram te a tha lutuk. Tunah Pu Muantea nen nizanah kan sawi a, anni in mem nangni aiin kan tlem a, keini hi 304 in ka inchhiar a maw member kan chak lutuk thil pek a. Chu chu engvang nge ka tih chu langtlang takin kan kohhran sum che vel kha member committee member lo pawh khan an hmu tlat, an hre tlat. Khawiah nge kan hman, khawiah nge sum lut, khawiah nge kohhran hian hma lak a, khawiah nge sum hman tih kha secret group ah hian kan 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 tarlang a, an hriat tur chin ho kha. Member ten an ring tlat ka ti ngam a ni. A ni lo a, member zawng zawng te hriat ngam loh thut thup kohhran hruaitu ten kan neih ah chuan kan neih chuan member tam takin rin loh min hlawh tlat kha kha fuh lo ka ti a. Tunah chuanin Pu Vanneitluanga'n a ziak a inchhiar ngam aw Kristian tlangau ah khan a ziak a ka chhiar ah khan social media te hi hman tangkai dan kohhran in hman tangkai dan a awm a hman a that lohna a awm a that dan a sawi ah khan kei ka pawm khawp mai a. Tuang lai khawvelah chuanin social media tha em em a, information tangkai taka kan hman thiam chuan kohhran te, hemi a Pathian thu ngo ngo a ni lo a, tuna mi kan tih leadership te, tiang te, sum in enkawl dan te, kohhran hmalakna tam tak hi ka intheh darh thei a ni, ka inhrilh lo pawn. Chung tiangah chuan hman tangkai thiam dan kha keini chuan khan zir deuh hlek a, ih tikhan Langtlang takin kan tarlang thin a, kha kha member te an chin an chinat kan ti mai ang chu zawh duh nei mai. Aw. Zawh theih nge kan hawng lo. Sunday tukah sermon lama duh awm dawn ve te ka tia, i chang thei dawn bawk si lo a. Dawn khawp mai a. Mi zawng zawngin han hriai la, kan zir chinah te khan hlawk thlak ka ti em em mai a, nichinah ka rilru thil awm pakhat tlangrama rawn kan bawh lai te rilru ang in ka hre chhuak a, hmun pakhata pastor ka thawh lai khan zurui deuh mai hian Pathian ram sawm pakhat hi Puk min dil tlat mai a ni. Bu ṭin hnih khat kha pek a zu in nan. Chuan sawm pakhat kha an rawn chhun hunah khan lei let a mi kha ṭin sawm chhung tur nih chuan ṭin sawm pathum vel rawn chhung tur khan ka duh miah ta lo a. Kan pastor hi chu strict em mai, luhlul em mai, pastor dang chuan puk ṭhin a sin ti ta thiam phun class a chu chu. Nichinah khan ka rilru thil awm pakhat chu eng nge ni tih chuan tlang deuhin ka zawt dawn che a. Hruaitute chauhin a hriat tur bik a awm i tih kha eng chen nge ni ta tih kha ka zawt duh tlat mai che a. Member te hriat loh tur a awm ve i tih tak kha tlang deuhin min sawisak la tih ka duh ta a. Sum leh pai chungchang ah khan maw? Chuan member te hriat hi an duh te kha tha ka ti em em a chhan chu kan rawngbawlna kan sum hmanna zawng zawng member ten an han hriat hian i sawi tak khan keimahni an chakna tam tak min siam a ni tih kha Ka rilru awm em em mai a. Eng chin hi nge member ten an hriat loh tur chin, thuruk chin tur kan neih hriat loh tur chin a awm i tih teh tak kha kan sawi fiah sak lo em? Ko han kal zel atan kha mi kha a chhan chu helai chuan hnathawhna hmun a ni ta i ti teh. Company ah te hna an thawk ta a. Pastor tang pawn lo hman ngei ngei helai biakin ah engemaw thil pawimawh lo awm ta a ni. Chutah chuan An ni an rawn haw hun te meeting nghah nawn chuan ni thei si lo, hman mai ngai emergency ang chi kha lo awm ve ta. Chutah chuan keini chuan dan kha kan buat hman ta a ni. Khang te kha pawi em enge sum chungchang ah an buai thei viau ang tih kha. Tichuan Treasurer hi min an ngei duh khawp mai tih kha A ni viau turah ka ngai a, maw a ni a tha khawp mai a lawmawm. Chu teh chu ka rilru ang A a theih a theih pastor pa tuna mi kha keimahni nen kan nei in ang a nih chu. Keini chu pastor te kan dah lal deuh hlek a. Kei hi treasurer ka nia, treasurer hian ka nei chiah lo a, zanga hnuai chin a nih chuan tih kha treasurer hian nihna ka nei miah lo a ni, phalna ka nei lo a. Kan pastor te kutah kan dah a, zanga hnuai lampang sum hman chhuah theihna kha kan dah a ni, pastor te thuin. Tuna Pastor ina i sawi kha keini pawn ka in ka inang deuh chiah ni chu kan dan. I a tul chuan kan Kohhran Chairman te nen maw Secretary nen inbe rawnin chuan Pastor khanin entirna atana emergency ah min an lo tlan a maw aa damlo kan ngai a lo awm palh anih chuan Pastor te khanin zang a hnuai lampang a awm a tih chuan ani chu an harsa deuh bawk nen hna a thawh lohna a rei a Zalin ka va kan teh ang an tia Zali kha a lo va la chhuak ang a Zalin a kan mai ang a hei chu za velin ka va tawngtai pahin za velin ka va kan ang a tih kha zang a hnuai kha kan kan dah keini pawh. Chuanin nachina i tiang deuh, nachina a thuhma ka sawi ang deuh khan Kohhran pakhat leh pakhat tih dan kha in ang ta lo a, keimahni kan lo englo dan ang kha ni sela maw. I tunah chuanin a hma thuhma ka sawi ang deuh tho khanin information hi chak em em a ni, kan hman thiam chuan messenger ah kan tia hnathawk pah pawn kan lo en zawk mai a, executive maw entina atana pawimawh awm a Kohhran committee inkoh kha a rei sia nghah theih loh pawn keini pawn kan ti tho. Hmannia kan music enkawltuin a inkhawm khawm tawh awn sia, hemi kan mic kha a tha tawh si lo a. Kohhran committee an ti leh tur chuan quarterly kha nia hetah a thla daih kha la ni sia, tunah mah kan hmang duh tawh sia tih kha a awm a. Marawh chu messenger group ah khan emergency executive committee member kha ro kan rel mai a online atang khan kan lei tho a. Kha kha chu mahni kohhran englo in se a pawina vak chu a awm lo a. Chuanin khatah tak khanin I nachina ka han sawi, member te zawng zawng an hriat ngai lem lo a kha kan dah deuh a, thu a te kohhran leh a detail lutuk ang chi, a motor kan siam a chuti zah chu kan seng a tih ang chi detail lutuk kha a ngai ka ti lo a, member te zawng zawng hriat ah khan a ngai lo a, amarawh chu kum tawp ah erawh chuan kum tawp statement ah erawh kha chuan heti zai hi kan sum lut a nia, Pathian ramah heti zai kan la lut a. Kan mission sum rawn thawh a mimal te a ti zat kan la lut a, heti zah na mission kan chawmna heti zat hi a chhuak a, overall a Kohhran a tuli muli zawng zawng kan lei ah sum heti zah a ni a, sum bang heti zah a ni. Kan sum hmachhuahna detail pawh member te zawng zawng kha an seu in za lutuk chuang lo vang khan a tul ka ti lo a kei chuan. Khami zawk kha mawle. A thil dangah kha chuanin engkim kha lang tlang vekin hei kan Kohhran phei chuan kan sawi zau anga, Treasurer hna hi a hau tak ang reng khawp mai a, inkhawm bang chiah hi tlan haw nal nal a computer hawnga chhut luh nghal a ngai a. Keini chuanin inkhawm vawi khat vawn nia a rawn ti a, Sunday duty saw sawtah sawn an awm a, lehkhabu a hran pak a nia, nakinah pawh kan sawi zel ang a, an nei ta. Vawn nia 11 Pathian ram pe zawng zawng kha Treasurer in ka chhu chhuak vek an pek zah, an pek zah total engzah nge inkhawm zat Inkhawm thawh lawm kha ka screenshot ta Facebook ah khan ka dah ta a ni. Secret group ah maw. Kha kha hei kan chairman hnenah chuan ka lo sawi a, a that dan chu member pahnih pathum hnenah feedback ka dawng a ni. Chuan member pahnih thum li velin sawisel a awm bawk a. Kan Pathian ram kan pek hi tarlan kher a ngai lo. Pathian hnena kan pe a, kan pe thi tawh dawn kan kha tiang kan pek zah tarlan kha chapo na a ni an ti a thenin. A then chuanin i Kohhran member te hian tiang a ni maw Pathian ram an lo pek kan hre reng reng hlei nen. A changin remchang hun hunah kan dah a chang leh khaw lamah te kan lo thawn mai mai sin. Kha kha inzirtirna tha tak a ni. Khatiang tia kan tarlan atang chiah khan kan mission te hi a pung zawt zawt mai a ni. Mission chawmna ten an lo Kohhran member hian kan lo thawh thin maw an ti. An thawh an rawn thawh kha tam tak an awm ta a ni. Kha kha media kan hman thiamna a pawimawh na a nia. Chuan Kohhran member zawng zawngin kan sum rawn lak luah kha an hre fiah ve ta a ni. Khawi atanga lut nge, engtin nge an min an lo pek a tih kha an rawn hre fiah ta. Kha kha a kan hlawkpui a. Chu ni lo a, a dang kha chu a detail a hetah hian kan rel a tih zawng zawng member kha hriat loh tur chin kan tia chu a detail lutuk a, member te han tarlan a pawh kha a rinawm ve deuh a, kha kha a tul ka ti lem lo a, chuvang mawle. A dang kha chu ka inang deuh vek. Keini pawn kan ti zang a hnuai lampang kha pastor te kutah kan dah deuh bik a. Aw, kei treasurer phei chuan ka nei miah lo hei a ti fuh tih kan ti dawn lo. Keimah thu phei chuan kan dan kan en chuan a lo awm miah lo a. Pastor te pahnihin rem an tih chuan zang a hnuai lampang hman theihna a nei tih chiah kha kan danah a lo awm maw. Mahse anni pawh khan anmahni thu an hmang chuang lo a, chairman emaw secretary emaw a be rawn tho tho a. Tikhan pastor kutah kan dah deuh bik a, kan dah lal deuh nih chu. I keini treasurer phei chuan ka nei miah lo. Committee thu ni lo chuan minute a ka hmuh loh phei chuanin hmanni ah kan sawi daih anga kan sawi zau deuh anga kan musician khi Hrila a nia. Hrila khianin Hrila khan hei Pu Mawi a ti a link mi rawn thawn a hei hi i lo order dawn mi ka tia a link kan click chin chu zakua leh ti nia. Eh, khawiah nge in rel a ka ti a, hemi helaia power ni lo monitor song an ti a maw? Khawiah nge in rel a, kei treasurer berin ka va hre lo ve ka ti a, eh, kan worship chairman in kan ngaihtuah vek tawh tih si ka ti a, kan zawt chiang a, Pu Biakliana kha kan chairman a nia, Pu Biakliana ka zawt a, in rel em ti a, rel awm lo, khuar lengkawmna min zawt a, nia kan ngaihtuah ang chu, kan la ngaihtuah ang chu ka ti mai a nih kha a ti. Kha kha treasurer in lo sitrik lo ila, lo lei mai ta ila, a nihna takah chuan committee thutlukna awm si lo kha a ni. A tlo a tlo lo a ni kha kha. Thil tha lo chu ni miah lo, kan mamawh thil a nia. Amaherawh chu treasurer kha sual nih kan hlawh ta a ni. Lo sitrik ve kha ngai tlat mai a. Kan rorel minute kan en let leh vek a awm si lo. Kha kha Treasurer khain uluk lo takin emaw lo englo chuan committee na enga tinge emaw sum audit hunah emaw enga tinge hei kan lei lai kan rel lai awm si lo enga tinge hei in lo lei tih chuan Treasurer in thiamthu sawi tur reng reng ka nei tawh lo. Committee rorel awm bawk si lo a, kha kha kan lo sitric khan sual nih kan hlawh ka ti a kei chuan e khei a an ti deuh anga ka ti a. Amaherawhchu chu Kohhran hmangaih dan hi Member zawng zawng hi a inzawt ila Kohhran hmangaih dan a inang lo vek a ni. Kan hmangaih dan hi aw Kohhran kan hmangaih dan te a va inang lo thin a aw ka ti thin engmaw chan chuan maw keimahna ka hmangaih dan leh helai ka thian ten an hmangaih ve tho sia tikhanin ih ka inbelh bawm kual a kan englo kha ania chuvang chuanin Treasurer tan chuan a tlo ber chu Nachina ka sawi tho tho kha hruaitute thutlukna, Kohhran thutlukna zela cheng kan lo pek chhuah kha tlo ber. Keimahni ka in protect, ka in ka in veng ve a ni. Chu ni loh chuanin nakinah mi rawn kawh chuan sum lama ka lo hming chhiat palh a maw? Keimah eiruk ni miah si lo ka lo pek chhuah a, dik loa min tih chuan a rei a rei chuan Kohhran Committee mihring chu kan insawi thei lo a, Mi rin loh kan hlawh thuai mai avang khan ka duh lo a ni. Kohhran thu zel, Kohhran rorelna zela ka kal kha keimah chuan tha ka ti. Chuan annex leh kha kal ta ila. Annex lehah chuan sum vawn dan. Sum en dik tih a ni ta a, Kohhran sum chi hrang hrang a awm a, department sum te nen hei tuna kan sawi hi aw kum khatah hei tuna kan sawi zawh chauh kha mawn le a ni tawh chuan cash book tih hi a ni ta a, sum lut sum lut leh chhuak ziahna bu cash book neih ngei tur a ni ka han ti a, hei hi chu Kohhran tinina sawi ngai lo a kan neih sa Kan nei nia, amaherawh chu a enkawl danah hian tih tih dan chi hrang hrang a awm ta a, zir dan chi hrang hrang, mahni tih dan chi hrang hrang a awm ta a. Chuanin register bu aw sum vawng tu. Hetah hianin nia Nachita khan an sawi tak ang khan record dan hi a then chuanin ih khi khaw lampang te lehkhabu computer lampang la la nei ngai lo deuh a, tun hma kan lo hman dan ang chi kha chuanin ih sum chhuak kha lehlamah vei lampang phek ah an dah a, sum lut kha englo lamah tih te eh hman dan kha a inang lo a ni. Kha chu mahni hman thiam dan kha lo ni ta sela. Chuanin register bu kan tia pawisa ni lo bu leh bal ram leh Inchhinchhiahna register bu hi neih tur a ni a, chungte chu pawisa kan chantir nih chuan Treasurer khan pawisa sum rawn lut ah khan a ziak lang tur a ni ta. Entirna atana bungrua kan lo lei ta teuh a, kohhran kohhran bungrua kan nei ta teuh a, khatah khan ah kan hmang tangkai lo a, kan lo discount emaw kan lo kan lo kan lo sale a nih chuan koh bungrua awm tawh sa kan nei tawh sa mah ni sela Treasurer khan sum lut a ka ziah ngai a ni. Chuan register book a tih hi kan sawi a, nangni pawn in neih ka ring a, nangni phei chu biakin nei tawh in nia. Tun kan kohhran khi bungrua kan ngah em em mai a ni. Pawisa te hi kan seng hnem a nia tiang vel hi a kan lei ngun lutuk. Amaherawh chu ka zawt fo thin a ni, ka hna chu ni miah lo. Trustee kan tia, he lampang vuantu department kan dah nangni in dah nge dah lo ka hre lo a, khaw lamah chuan treasurer kutah khan a awm vek a, bungrua kha maw? Kohhran hian register bu hi kan neih a ngai. Kohhran bungrua kan lei par par a, ro kan rel khan lei par par a, bungrua engzah kan neih, guitar engzah kan neih, maithei engzah kan neih. Kan register buah hian kan kan thil neih zawng zawng hi en tur awm tur a nia. He lamah colon kan siam anga a chhia nih chuan luihlawn tawh pakhat maih a hman tlak loh a chhe tawh, hemi ni date chuti zatah a chhe tawh, kan paih tawh tih te. Chuan engkim mai hi i hemi register buah hian kan kan record vek en vek tur kha awm tur a nia. Tun te khi keini te khi ka sawi nasa lutuk. Hei an la ti thei chuang lo. Bungrua kan ngah si, bung leh bung leh bel man to tak takin kan lei a. A list hi kum hlui ni kum hmasa lamah chuan kan nei an ti ve tak na, mahse en tur mumal a awm miah lo. Kha kha nakin khua reiah khan a pawi tlat, a tlo lo tlat. Khi kan sawi kai te Mizoram Synod te khi maw an fak awm chuan ka pu zawn hi tunah kum 90 a ni tawh a nia. A a pian kum dik tak kha hre duh a hmanah a han zawng a. Mizoram Synod book room ah khianin an register pu an baptisma ni kha en tur a la awm nia. An hlut zia chu, a ropui zia chu khati tur kha nia, kan fimkhur chuan nakin thang leh thar rawn kal zel khanin he kan bung leh bel kan neih te thil kan record bu re re kha chumi kumah hetiang hi kan lo nei ve tawh thin tih kha en tur kha awm thlap tur a ni. Kha kan zir a ngai ka ti a. Chuanin Aw. Aw. Kan nei Treasurer chu kan nei maw? Kei Treasurer ka ni ta a, chuan pakhat hi Treasurer chu a awm a ni. Kha kha Treasurer chu kha kan neihna chhan chu tuna kan kalpui danah chuanin Bank-ah hianin kan va Kohhran Bank-ah khanin keimah hi Primary Owner in kan va register ta. Keimah nakuma ka nih loh chuan Treasurer one kha Primary Owner ah khan a dah kan sawn ta zel ta a ni Kohhran Bank-ah khan. Treasurer chu kha Second owner ah khan kan dah ta. Chu chu engah nge a pawimawh tih te chuan entir atana a hma chuan Pu Muante hian min sawm a, i rawn kal chuan chawlhni te in cham ang chu ka cham dawn chuan Treasurer tu khan a lo a lo dawng sawng ang. Ka awm lo vangin a lo dawng sawng ang a, bank ah a va dah ang, bank ah a deposit ang. Kha kha kan duh deuh vang a nia. A chhan chu mihring America ah chuan ka lo zin thei, ka lo awm lo thei, khami ah khan Treasurer tu khanin Khami ai te kha kan awh tir a ni mai. Awm loh chhung kha maw? A thil dangah chuan kan hnung khanin engvang nge aw ka school lamah nge ni khanin Sunday ni ka awm lo a, Treasurer tu khain a lo dawng sawng vek a, a receipt leh hmuh zat ho kha ka hnenah mi rawn hlan a keiin tuna kan kohhran quick book maw computer ah khan ka thun tha leh ta. A receipt te nen bank a deposit na receipt nen khanin khami kha mi rawn up thlap ta kha atang khan chu chauh chuanin kan hmang treasurer tu chu kan nei. A chhan chu mi pakhat chauh nih kha a lo theih loh palh emaw dam lo na emaw pawn lo chhuah covid lai phei kha chu kan lo covid ve khang lang sia a pawn chhuak thei mial lo awm a khami ah khain awm chuan a buai thlak lutuk a chuanin kohhran bank ah khanin i keimah awm loin Kan hnung khanin in kha lei kha an tum a, i in leina khan cashier check kha a ngai ta. Kei kha hna ka thawk sia, ka thawk bawk sia bank a va kal hman kha ka ni lo. Treasurer tuin a va kal ta, treasurer tu hming khanin i nuaih khat leh tih kha cashier check kha ziah tir a ngai a, a lo ziah tir ve thei mai. Treasurer kher kher kha ka fak awm ngai ta lo a, khatiang ah khanin min chhawk a nih ber chu Treasurer kha maw? Keimah kher kher kha hei bank chu nangni pawh a ni tho ang a, primary owner a maw a chumi bank a an lo awm loh chuan a theih tlat lo a, Kohhran upa ten lehkha nen pawh va ti mahse a theih tlat loh. Chuvang chuan anmahni pakhat Treasurer hman loh changa va kalpui tu ah chauh kan hmang. Pawisa sum leh paiah bank card a rin theihna pin number tiang vel chu kan hrilh chuang lo. A tul hunah Burma te thla thum te lo zin dawn ta ila kha chu ka inhrilh a ngai ta. E pin number chu chu zah chu ni tih khan ka inhrilh ang chu. Ma. Keini ah hian financial secretary kan ti ta a ni. Aw. Chu chu nangni in nei tawh lo tawh chu. Nei lo. Final treasurer chu hi financial secretary ang chu kan hmang mai ti khan aw. Nei dan in ang. Aw ka in ka in nei dan in ang lo aw. Aw. Keini khan tuna kan sap Kohhran structure deuh hlek kha kan zawm a maw? Kha kha a ngai deuh a. Aw. A nihna takah chuan kha pawh kha a theih tho mawle. Keimahni, keimahni khan kan Kohhranina kan simpi dan khan maw hman theih vek tho. Buaina awm lo. Mahse, hman tangkai dan kha zawn a tha ka tia. A fiah maw Pu Siama? Chuan nia hemi receipt leh payment voucher an tih vel khi chu. Kan hriat hnu mah ni sela ka tia ka rawn duang chin a maw hriat nawn leh tana sum hmuh leh hman hi a dik ngei tih entirna tha ber a ni a a ti a. Hetah hian sum petute leh a dawngtu hming sign a chuang ngei tur a ni tih te chu hriat sa a nia. Hemi hi a tha em em mai ka tia. Helai hian America ah phei chuan a awl em em a, Kohhran hian i hun pek kan ngai ta a, nangni pawh an nih tho ka ring a, keini khi pawnah kan dah a, saw pakhat leh MSF, NAMCF a dawngsawngtu kha kan inruat a, an duty ta a ni. MSF pawh check eh ka tia receipt an ziah tir ta vek ta, a chhan chu a pe em pe lo em? A ka pe, ka pe reng, ka pe daih tawh alawm. En tur kha awm tawh lo re re, pawisa a pek, case a pek phei chuanin chhui tur kha awm tawh lo hrim hrim, khawiah nge awm tawh lo hrim hrim vang khan a theih chuan hemi receipt hi kan ziak hram hram a ni. MSFE pawh, NAMCF pawh receipt kan ziak a, chhui leh vek thei. Khalaia a awm lo chuan a pe lo mai, pe in hre mahse a pe lo tihna a ni mai. Chuvang chuan kha receipt kha pek ngei ngei tur tiin Kohhran in keini chu kan ti a ni. Khamia a dawng lo a, ka pe in a inhria a, mahse khami receipt bu ah, record bu ni loin receipt bu ah a awm tlat loh chuan a pe lo tihna a ni mai. Fee kha a tam ve ang reng sia. Kha vang khan nangni pawh hian a in nih tho chu ka ring a, tiang vel neuh neuh hi keini chu kan buai thin a, MSA fee ka pe daih tawh lo, engate ka hming a awm loh tih te an awm ve mai mai a, a chhan chu khawn neuh neuh hi a lo tam ve sia. A nangni chu in ni lo mai te, keini phei chu sa an talh ngun sia department hrang hrang in sa an talh a, a an pe leh pe lo kha an hre hrang tawh si lo maw, ka pe tawh alawm an ti, helaia mi kha la pe der mang si lo kha a tam lutuk avang khanin a pawimawh ta ber chu tuna mi hi hmang hram hram hmang hram hram ila a fiah ber a, helaia member tan pawh heta i awm tlat lo alawm tih kha a theih ta, huai takin keinin kan sawi thei ta chu chu a ni. Aw. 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 Ka pawn te aw. Bo thei lo. No. Aw. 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 Aw, kha kha, aw kha kha keimahni chuan kan kohhran hming pawn kan siam lo. Kan siam chuang lo maw? A siam theih, a order theih, a order theih, a order na hi helaiah pawhin Indiana pawhin, eh ka ti a, Iowa pawhin a awm ka ring a maw? Keini khi pawna duty envelope te sawma pakhat te leh fee neuh neuh an tihna tur kha kohhran hmingin kan ti ve thung a, receipt chu ni lo a, envelope te kha Ahh kan hnung khan ka order a sang ahh envelope sang nga ning ka hria a, hemi offset pakhat maw englo helai fedek ah pawhin awm tho ka ring a vul te hian hre viau ang, khatiang khanin a order thei a tuna mi receipt kha nangmahni a in tih duh pawn vista print ah pawn a theih mahni kohhran hming chuanga in order duh chuan mahse kan kohhran khian enge tinge ni kan kohhran hming chuang khian an ti lo a hemi office depot vel leh step Englo vela mi khi an lei a, khimi receipt khi maw, khimi khi kan hmang a ni. Kohhran hming kher kher khan chuang tir lo a. Chi kohhran hming nena dah duh pawn a theih, vista print ah pawn a order theih. Awl lutuk receipt kha chu maw. Tun keimahni kan nu dawrah hi chuan kan kan siam tir a, keimahni hemi a hming khan maw ka siam tir a, vista print ah khan ka order a theih. Aw. Aw. Chuang chuang lo. Aw. Aw, ni ni. Pali vel ni ka hria aw. Kawl kawl vek. va la dawn nih pawhin, a case an la dawn nih pawhin finance hnenah khanin a lo ziak a, kha kha khami khan rawn thlengin ka hnenah rawn lak tur khan kan kalpui dawn. Tih dan kha inang lo maw? Nachina ka sawi deuh khan Kohhran pa leh pakhat an tih dan inang lo. Tuna kan sap ho tih dan khi keini pawh hian kan la copy, copy la ka duh a maw? Tuna kan sap ho tih dan hi kan la tlin lo a ni. Mahsela ka la rawt leh tho ang ka ti a. Anni tih dan chu tuna Pu Siama i sawi dan deuh kha a nia. Entirna tana Kohhran member kan lo in ta, Pu Muantea'n Kohhran tana lo va bazar a, 150 vel reimbursement tur a nei ta a ni. Direct in keimah kha tun chu kan Kohhran kal hma chuan direct in Treasurer a hnenah a rawn dil ta a ni. Kei khan receipt ka lo en a, keimah ka pe chhuak ta a, sum ka pe ta a ni. Tuna kan sap ho tih dan chu a ni lo. Ka hnenah direct khan a rawn reimbursement lo, tuna i sawi ang chiah khan anmahni charge chairman leh ka hrelo tute nge ni khan sign a nen reimbursement form an tia maw khami nen i receipt nen khanin an an ti vek tawh hnuah hetah keimah Computer quick book kan tih ang chu quick book atang hianin a check tur kha print a, a print chhuak a check a ready ta reimbursement a theih ta 150 kha check a ziak a print chhuak vek tawh hnuah khan treasurer in khami kha a la a pe ta chauh a ni, treasurer ah khan a pe ta chauh a ni. Chu sum chhuak ah kha an chair an chairman leh midang te tute nge ber hi ka la hre chiang lo a, sign tel lo chuan reimbursement kha a theih miah lo. Chuan Kohhran kan Falam unaute i Indiana Falam unaute tih dan pawh khi anni khi a dan a dang ve leh a, ka ka hriat sual loh chuan an chair an chairman leh secretary sign tel loin reimbursement kha pawisa a lak chhuah thei lo a ni. Kohhran sum tan Kohhran tana ka lo bazar ta a, chu 150 ka lo bazar ta a, ka receipt khan kan church chairman te hnenah khan ka va pe ta a ni. Anmahni khan treasurer hnenah an la a, Tikhan keimah kha mi rawn pe leh ta a ni. Kha kha kawng tam takah kha kha tlin chuan a tha khawp mai ka ti a maw? Tuna kan sap ho tih dan pawh hi. A chhan chu Treasurer kha direct in a rawn nawr a rawn nawr lo a, chuan helai atanga check receipt an lo ziak a tia a rawn kal kual a kha midang pawh min hriatpui tun lo awm ve ta tlat mai a ni. Ka pek chhuah kha. Kha kha a tha ka ti a kei chuan. Amaherawh chu aa Kohhranina kan keini Kohhran chuan rem an la ti lo a. An la tih loh vang khan tun hi kan kal ta maw? Aa a theih tak tak lo a tih khi chu a buaithlak deuh a, tunah tiang khan an ti deuh tlat a, kan la ti ve lo. Chuan a lai thil entinana receipt thil lei hman cheng hmanna reng reng hian receipt awm loh hi awm ve thin a. Nia. Chu Tlemin buaithlakna a awm ve deuh. Marawh chu tah khanin kan fimkhur leh ta. Keini Kohhran khian an ti dah an kan ti dan dang deuh ta. Treasurer an kawp vek avang khian kar tin thaw leh ni piang kha full term-in biakinah ka duty, office ka thu. Ka thu khang zawng zawng kha ka ching fel ta a ni. Chuan pastor te an tax te leh keini chu chu ka sawi tawh ang khan ka inang lo ta nang ni nen maw? Keini khi chu kan pastor pastor pahnih kan nei ta a, federal tax, county, state an lehkha IRS lehkha a rawn thleng apiang zawng zawng kha ka handle ta vek a ni. Kan hnungah pawh nikum kan senior pastor IRS a tax return a va claim chiah kha lehkha a rawn thleng a, kha kha kan pastor va hriattir kher pawh ngai tawh lo. Lehkha kha keima kutah a rawn lut ta vek ta, kha khan keiin ka buah zui ta tikhan khak zawng zawng ti tur khan tunai tiang khan kan hman si lo an ti avang khan Kohhran in ro rel a, lawmman min pe a, thaw leh ni apiangin biakin office pakhat kan nei a, office pakhatah ka thu a ka ti tawp. Tunge Tahana Mission Venga pa an tih a fatu a ni thin a, a va bazar a, an hling zuartu ten receipt an nei hleinem a ti ang deuh khan receipt zawng zawng kha a theih lo a, khami a theih lo a takah khanin khimi a khi sum chhuakna receipt bu a hran pa ka nei a, sum lut kha entir atana Kohhran puiin kan lo sum phut kan nei ta a, nu ho hnen atang tung kum chhungah mission chawmna 3000 rawn thun rawh se kan ti ta. Nu ho in 3000 a rawn thun chiah khan sum kei treasurer khan sum lut ah khanin nu ho hnen atanga sum phut hemi zai ka dawng a ni tih kha ka sign a ka englo a kha kha ka pe a keiin a copy ka kawl ta. Khang tiang chiah khan sum chhuak kha ka nei. Ka nei tho a ni. Entir atana mai battery an ti cheng 15 cheng riat cheng sawm kha velah khan an bazar na pah te Walmart an lo bazar na pah nen an mahni family thil nena a lo nih nuaih kha chuan an lo an lo theihnghilh a maw a hnawk ta maw khatah chuan an lo hriat kha chuan tuna mi receipt te kha ka hmang a. Khami receipt khan ka pe thin a ni. Aw kha kha aw vawiina ka tar lan chhan pawh kha kha a nia. Kha kha a tlo ber a ni. Tlo ber. Aw ni. Aw. Pawh han aw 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 hnial thei lo chumi aw ka nei kan nei aw aw tangkai lutuk aw Nia ni. Him e chu chu mawle chu chu mawle ka ti a. Aw. Mahni mahni kha treasurer kha a pawimawh te em em a khatia ka han tih thlap khanin mahnia kan sawi nga tehkhin thu khatia ka han ti deuh thlap thlap kha Kum dangah ti ila kan rawngbawlpui te hek ni lem loin maw? Kum dangah khan lo ti loh deuh khan lo nei aniang lo dan member pakhatin ka hnenah sawi a, e ri thlap mai a a tia an chinat ve em em mai ni. Member te pawh khanin a te ber ami te pawh khanin Kohhran hruaitute sum enkawltutena Ṭih ṭih chiah chiah kan ti ang chu maw? A han tih deuh thlap khan member te hian rinna riau an nei ta. Member te ah hruaitute rinna awm tawh chuan thil pek ah sawi ngai tawh lo. An ring lutuk. Kha kha. Nei ngai. Kha kha chu a hran pain ka nei. Sum khatianga voucher receipt an rawn nei lo a, sum rawn in reimbursement reng reng kha chu pek chhuahna receipt te ka nei a maw a hran pain sum lut sum chhuak ka dah hrang a. Khatah khan ka recommend duh chu keima englo danah chuanin kum khat zel hi hman ka duh a maw? 20 leh 20 tih tawh chuanin nakinah Kohhran hi kum sawm kum 20 a rawn liam ang. Ah eng eng emaw anniversary te emaw kan lo hmang duh ang. A chumi kumah khan han tia han chhui leh leh tur pawn office tun phei chu nangni nei tha a. Keini khi min pe tel tu a pastor room kan nei a keima office ka nei ta kan nei tel tuk a kan thil dana la reng lo mai mai. Nangni phei chu nei ta tikhan a kum a kumin ven leh vek theiin in in dah tha thei a nia. Tuna receipt pawh hi hman zawh loh chuan hman zawh loh ang khan 2021 ah chu dah tawp mai tur. A kawmah 2021 a mi kha tih maw tia dah tawp mai tur a. A thar zel khan a bu thar zel kha hmang mai tur. Kha kha kei chuan ka recommend a. Chu ni lo a kum tluan mai a a la zo chuang lo a tia 2021 nen 20 nen ziah pawlh nuai mai kha chu maw a hnawk lutuk. Kha tih chi ni lo. Ui lo mai tur Kohhran pawn tiang lehkhabu mai mai chu ui awm lo lutuk. Kum khat ta chu tikhan kan ziang a, kan hei book sale an nei anga, book sale an dang a, e helai 2019 mi kha 20 mi nakin anga an en anga, en a nuam em em mai kan phawi anga. Kha kha kei chuan ka recommend deuh a. Tun khi tuna Sunday inkhawm Sunday duty ho ina pawn an lo duty pawh hi kum khat tan zel ni. Kum khan a liam chuan a bu pawh la chuang tam mar a se tikhan ka dah tawp a, bu thar, kum tharah chuan bu thar zel. Kum tin kha a dang zel tur a ni ka ti a, kha ka recommend deuh hlek a. Nia, chu chu a ni ta, sela zawh duh lo awm em aw? Kan sawi ho pah deuh anga kan ka thiam ber chuang lo a nia. In hriat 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 loh lai pawh tuna receipt kha chu e a order theih. Aw, kha kha order mai tur mahni englo khan maw? Keini. Aw. Nia. Nu ho. Aw. Ui awm lo a tlo a a to lo lutuk. Aw. Ni ni. Aw. Aw. Neih a ngai. Aw. Ni loin. Chuan nachina kan sawi ta ang khanin he khi chu a hlui nge nia kan sawi tawhin ka hria ziah nghal kha treasurer chu a bik takin sum kawltu chu ziah nghal kha kei chu ka recommend a. Nakinah sum zat a kan lo ziah nghal loh chuanin a theihnghilh palh kha lo awm thei a maw nakinah ka ziak meng tih kha chu chetsualna bulpui a ni. Notebook te nen sum kawltu kan nih chuan notebook te nena tia record nghal zel kha film ber kha ka recommend a. Chuanin sum a lut leh chhuak reng reng chu a lut ni leh a chhuah ni la la a sum bua ziah luh nghal tur a ni tia sum zat ziah sual palh a lo awm hian hetah hianin thenkhat chu ti hian ka han ti ka han thiat nuai mai a, a ngai lo a, entirna ata correction pen te a lo awm ta a, ram changkang a lo awm a, khawiah pawh awm vek a, khami correction pen kha kan hmang duh lo nih pawn vawikhat khan han thai rin phei zauh mai la, chawk chhiat lutuk nasa deuh a ti lo khan Rin khat chauhin ten ti ila, a sirah a dikna kha ziak ila, mahniin hming sang ila, engvang nge tih khan kina kan sawi fiah leh thei ta. Kha kha ka recommend duh deuh a. Thenkhat chu ni loin number kan ziah kha ka han hriat chiam khain rinhlelh a ti zual tlat a, kha kha a fuh lo. Lang tlang ngam ka ti ang tawh vei khat chiah kha ten rin phei la. Hei, nangni pawh i nih ka ring a, Treasurer hi inkhawm duty buin an duty na record bu hi keiman hnenah a rawn a rawn up leh thin a, a rawn up hianin Covid 19 a nih avang khan sawma pakhat vel kha a han dah thin a, a biakin a inkhawm ngam lo deuh te khan pek ve an duh sia, kawng lak loh ah te, inah te, ka inah te an rawn kal a, an rawn dah leh a. Helai duty ho ina sum hmuh tur tal an tih khanin sangriat leh zanga an ti a, a mi hnuah khan ka inah khanin a pawisa a rawn lut leh teuh sia, thiah leh kha ngai thin a ni. A buai thlak khawp mai a, mahsela an hriat feh theih tur khan rin khat chiang ka rin phei a, a hnuaiah khanin a rawn luh belh lehna chhan kha ka ka ziak a maw? Khan nakinah en nawn leh pawh khan aw Pathian ram kha a rawn luh belh leh a ni maw? Kan lai duty hnuah khan a rawn luh belh a tih kha Sunday duty ho khan an lo hmu fiah thiam mai. Chu ni lo a, ka han thai chiam khanin tih chi ni vak lo. Hemi duty bu kha i hawn zel tihna a ni maw? Umm, ka hnenah zel. Ka hnenah vek khan a awm maw? Keiman chawlhniah ka king a, an duty zawh chiah khan duty bu, duty bu kha ka en ta a, an saw pakhat pawisa ka chhiar a, duty bu an an total nen khan milem ka en ta chuan chumi mai chu lo in ka thleng hnu veleh khan an nakinah ka sawi zel dawn a tuna mi hi ina inah ka thlen chiah tun Sunday a kan Pathian ram hmuh zawng zawng kha an hmingin ka chhu chhuak ta vek a ni computer ah an pek zah nen khanin alphabet in ka Ka tlar ta a, Kohhran Secret Facebook ah ka post ta a ni. Kha kha a thatna em em awm chu tun chawlhni te kha pe kha an tam ve ang reng sia, Sunday duty kha an buai ve ni. NAMCF fee a chumi fee vawksa man a, building fund a chumi kha a tam ve sia an buai a ni. An lo ziak a, member pakhatin chengza A pe a, a pek taka chu building fund a nia. Mahse Sunday duty khan sawma pakhat an lo ziak a, ka han post chiah chu comment na rawn lang vang vang a, ka Pathian ram hi ka pe lo a nia, building fund zawk a ni ka cheng za pek hi a luhna tur kha chu khatiang an tih chian aw a nih chuan khami kan duh vang khan kan post kha a nia, ka han siam rem ta Treasurer khan, Treasurer chu kan hah deuh. Kan siam rem leh vat khan member khan an ring em em tawh a ni, a luhna kha maw? Chu ni loa building, kan building hmuh zat, mimal atanga sum lut zat ang chi te pawh a sirah khan a rawn lang ta kalh mai ta. Kha kha member hian an aia ti ho hian Pathian ram a tia sum an khar khan an mahniin pahnih an ni tlangpui ta kan ruat hi maw? Mi pahnih an duty a, pakhatin tuna nachina kan sawi receipt kha Pathian ram pe kha receipt kha a lo ziak char char a, pakhatin Cash book ah khan a lo record a, pakhatin receipt a ziak a tikhan an ziak ta. A an pek zawh chiah khan an panin an chhiar ta a ni. Anin receipt bu a ziah kha a total char char a, vawnnia sum lut a hmuh zat sangriat a ni e a ti a. Anin helaia a record ami kha a ziak char char a, sangriat a ni. A imil lo a nih chuan ziah hmai nei niang an ti a. Tikhan a inmil ta a ni. A inmil vek tawh hnuah pawisa an chhiar ta. Pawisa an chhiar a, chek te a nia, then chu cash te a nia, khati a nia, total kha an hmu ta, Sangri zanga chiah a ni e an tih kha. An ready khan Treasurer hnenah min rawn up ta, Treasurer khanin ka verify ta a ni. An cheng hmuh leh hei hi a inmil em tih kha maw? Ka hmu a, kan chhiar vek a, cheng kha ka chhiar vek a, helaia an total an hmuh zat an tih nen khan Sangri zanga tling chiah khan a dik e an ti a. Sunday duty ho in an sign ta. Keiin ka sai a, tikhan ka hnenah ka la ta a ni. Kha kha a sual awm lo, a sual kha awm zauh thin a, aah 20 te tiang vel khan a nih khanin nakinah kan kal dawn a kha kha kan la kal dawn cheng za te 80 te a bo awm ta a ni. Pawisa ah cheng 80 a chuang si, helaiah cheng 80 a awm bawk si lo a, khatia inmil loh chan kha a awm a, a chhui dan leh englo dan khan nakinah kan kal dawn nia, ka la ka sawi tur zingah khan a awm a. Chuan budget estimate siam, Kohhran chuan sum hmuh leh hman budget estimate kum khat tan zela a siam a siam ngei tur a ni a ti. Nachina e Pu Muante te nan in ka hria zingah khan kan sawi zawk tawh a, hei hi budget estimate siam hi a pawimawh em em mai a, khate Pu Muante pawh khan min hmu a, hetah hianin hei hi kan kohhran budget estimate kan siam a ni ta a ni. Hetin kan siam a, he lampang hi sum luhna tura kan beisei, Pathian ram kan kum khat chhunga kan beisei khan ta tuna a inang deuh tlangpui a Pu Muantea nen khan hetin kan nei ta, keini chuan hei chu sum chhuahna maw? Sum chhuahna a ni ta a, chuanin hetah hian engzah nge total amount kha tia hemi a siam dan hi chu in siam dan nen khan a inang a, hei hi a pawimawh ka ti khawp mai a. Kan auditor te tunah auditor ho khi kan kohhran auditor ho pawh hi ka sawi a maw? Sum an audit hian sumin audit reh reh hianin sum lut zawng zawng sum chhuak zawng zawng tia en dik mai kha a ni lo e ka ti a. A ni lo ka ti a. A chhan chu helai hianin anmahni thu loin anmahni hriat theihna turin kan kohhran pawh ka siam chhuak a hmanniah keimah keimah hna chu ni miah lo a amarawh chu kan siam chhuak chin ah tah hian Thla thum, thla thum a ni ta. Hei hi ti hian ka siam a ni, budget estimate. Nakinah pawh kan rawn kal leh dawn tho a, budget control tih te a awm ta maw? Hetah budget estimate khaikhinna ka ti ta. A chung ber, helam a chung zawk hi sum luhna kan ruahman kha a ni. Hei hi sum luhna kan budget estimate a ni. Helai hi kan hmuh tawh, engzang nge kan la hma bak? Helai chuanin hei a senin a rawn awm ta, kan bat sum hman chhuahna budget estimate kan siam sum hman chhuah kha sang hnih kan hisap ta a, trustee tan sum hman chhuah theih. Mahsela March thla, January, February, March kan thleng lawk a, sang hnih an over tawh, minus tawh zawk a ni. Minus zawkin sum an hmang tam a nih chu kha khami cap ah khan account hetah khan kan hmang tam tawh a ni. Hemi hi budget estimate siam a pawimawh na a nia, kohhran pawna kan kan follow a ngai a. Chu nih loh chuanin hetiang budget estimate khan duang ve vek a, sum auditor ten helaia khaikhin nan nei leh lem chuang lo. Meeting senso ah budget estimate ah chuanin meeting ei in Ei in tura kum khat tanah sang hnih kan duang a sum chhuak turin. Sum audit hunah meeting senso kha an total ve ngei a mahse kan budget a mi nen khan kan over tawh em? Kan la hma bak em? Engzai a la bang? An en na chang an hre tawh lo a ni. An theihnghilh hmak tawh a he budget estimate kha. A fu lo ka ti a, kha kha auditor te hna a nia. Auditor te chuanin an control anga kan budget hre ran khanin an en anga e, Hei meeting ei in hi kan ti thei lutuk tawh lo ania. Kan budget kan lo ruahman aiin a over dawn. Hman thei lo chu ni miah lo, kohhran rorelna thu thu ania, hman thei lo chu awm miah lo a. Amarawh chu hetah reserve kan tih ah khan duh leh kan hmang ang em? Hmang lo. Treasurer ina kha kha keimahni thua reserve a mi kha va hman mai a kha a theih lo a, kohhran thu chhuak kha ni sela. A. Ani chuan kan lo rel tlem do a ni. Budget ah khan kan lo rel tlem do a ni. Kohhran rorelna in lung kan in lung kan pawm tlan chuan i reserve atang hian i chhuah tir mai ang u kan ti nih chuan a theih tho a. Kha chu kohhran in relbawl dan in sela. A tlangpui thu in kan tih duh zawk chu budget estimate kan siam reng reng hi kan kohhran kalphung pian hmang kan sum che vel tur min control tu tan kan hmang tur a ni. A nih loh chuanin hei fellowship kan tih te Maw Malaysia ah kan lo awm a fellowship ah fellowship kan tih ah chi ah te hian a in control theih miah loh. Kan rawngbawltu khaw lama kan kohhran khaw lama kan lo hmelhriat rawngbawltu erawh chuan love gift lo pek na turin e i ruai ang u tih kha min politic a bei chiam thei. Kohhran in entir atan kohhran rawngbawltu love gift pek budget kan lo siam tawh chuan e mi kan ko nasa tawh lutuk a tun tum chu Koh a thiang vak tawh lo, rawngbawltu dang rawn zin mah sela a thiang vak tawh lo, hei kan budget a over dawn, ka in ka in veng tur a nia. Khami ngaihtuah lek lo khanin member te ah fellowship ah phei chuan a nasa a ni. Khaw lama kan hmelhriat te an rawn zin ve thin a, khami kha kohhran budget nen mil lo a duhsaka ka in koh zel chuan kohhran sum kal hmang kha awm thei lo, a dik thei tawh lo. Chuvang chuan engkim mai kha Kan budget estimate kha pawimawh ta a ni. Hemi zel hian in control ila, khami bakah Kohhran in loh theih loin hman chhuahna a ngai ta si. A ngaih chuanin Kohhran roreltu khan engtik lai pawhin a hawng thei reng. A reserve atangin i hmang mai ang u, hman loh theih lo a ni kan tih chuan kan hmang mai thei tho a, kan pawisa vek a nia. Amarawh chu overall chuanin hemi budget kan estimate atangin kan in control tur a ni tih kha kan sawi duh nih chu. Chuanin a han pel leh ila. A next leh. Nia, nachina kan sawi hnu deuh vek kha nia khi khi chu sum vawnna bu kha kum khat tana kum khat tan zela a that zia kha nachin khan ka han sawi tawh a. Khi khi engtik lai pawhin i biakin te kan nei tawh a, kohhran office te kan neih phei chuanin engtik hunah kum sawm liam hnuah pawh nise sawmhnih liam hnuah pawh se i hmannia hmana ka sawi ang Mizoram Synod ina Ka pu zawn sangkhat zakua 35 piang an baptisma ni an la record bu an la en theih ang khan kan record bu kha kan dah tha ngar ngar tur a nia, khitiang hian kan kawl tha reng tur a ni tih khi kan sawi uar duh deuh a. Chuan hetah hian sumbo leh leiba tih khi kan dah leh deuh kher a, keini Mizo kohhranah chuan kan tam ang reng deuh a, sumba te hi an awm a maw? In ni ve maw ka hre lo, kan kohhranah chuan an awm a, kohhran sumpuk te an awm a. Khang tiang kha a awm ve thei a, khatah khan Kohhran sumbo leh leiba rul thei loh thu reng reng chu Kohhran Committee na a ngaihtuah kha i a pawimawh ber a ni. Treasurer khain ka thuin ka lo ti tawp mai thei lo a, ka thuin ka lo ngaidam mai thei lo a, ka thuin ka lo buk tir mai thei lo bawk a, a tlo ber chu Kohhran Committee zel kha ni sela ka tia. Chuanin bank pung khi kan nei ve a, Kan kohhranah khian saving te keini chu biakin kan la lei lo a, kan la intuak mek a, a tam tham ve a, kan la inlei lo vang khan bank ah khan a tam ve sia, a pung khi awm ve a ni. I kan teh khin daih anga kawl ramah khanin i kawl ramah khanin englo a awm a, bank pung kha a awm a, hemi hemi synod lampang Presbyterian lampang ka hre chiah lo a, Methodist ah khan Finsec an tiang chiah khan maw an nei ta, bank ah pawisa an va dah ta a ni, pawisa kha tam sia, bank pung kha awm a, kha kha i treasurer kan tiang chu i financial secretary khan khami bank pui kha an ni chu an ei ta mai a ni, pastor te khan an mahni kha vang khain kha nihna kha inchuh ve deuh thin khan ni deuh a maw, a chhan chu kohhran pawh khan dan leh dun kha a ti em em lo a ni, an mahni a rawngbawltute tana chance an pek ve deuh hlek kha a nia. A chhan chu Kohhran khan dan a awm lo a, bank ih Kohhran sum kha bank ah ngei ngei dah tur tih a awm chuang lo a, anmahni pawn an kawl tur a ni tawp mai a. Mahse kha Treasurer khanin a bank ah a va dah khan Burma chu bank ah a va dah khan Kohhran sum punga kha a nuai sang te lah chuan thla khatah nuai sawm vel te a lo pung ve a, khatiang kha chu ei tham a tling ve a ni. Kha kha chu helai rawngbawltute ih anmahni hamthatna ve turah khan an dah ve deuh niin ka hria a, ka hre chiang lutuk lo a. Helai America ah hian a awm ve ta, entirna tara keini kan saving ami te hi thla khatah cheng chu zah chu pung ve ta a ni. Kha kha keimah ah chuan a ngai ang chiahin sum lutna ah khanin cheng thla ral apiang hian cheng li ami pung, cheng sawm mi pung sum lutna ah khan ka ziak lut ta a ni. Ziah luh a ngai a ni, sum lut kha rawn ni ve miau a, bank kha a pung a. Khami a kan ziah luh tawh loh chuan sum a eng lo chiah chu A bua audit na a ai khan bank a awm kha tam zawk zel tlat mai a, kha vang khan Treasurer khan sum lut ah khan thla ral apiang in sum lut ah bank pung te cheng khat pawh lo pung rawh se cheng khat sum lut in ka ziah luh ngai kha kan ziah luh kha in helai an audit chiah khan bank a bank statement leh helai mi kha a in mil ta thlap zel mai a ni kha kha ziah luh zel kha kan telh duh deuh nih chu. Chuan sawmna account statement Kohhran Committee in a ruat huna a ruat huna thlir hman thlir hman turin account statement siam thin tur a ni. He mawhphurhna hi Treasurer leh Kohhran in mawhphurhna a pek ten an siam thin tur a ni. Budget estimate leh sum lut leh chhuak than dan sum hman dan te engkim mai kha i sum auditor eh Treasurer te leh i Englo auditor te inbia in an siam thin tur a ni tih kha a nia. Nachin a kan sawi ang khan keini pawh nikum lamah an ti lo. Tung kumah nikumah khan ka vei a ka sawi tawh thin ni. Amaherawh chu kan buaithlakna chu keini pawh kan auditor te an computer an thiam tlat lo hi a buaithlakna a ni. Computer an thiam lo a tunah hian keimah bawkin hemi hi excel atang hian a awl em em a. Hetianga an englo pawh hi excel ah khianin mahnin aw tuin han vaw lut ila Dollar sign tel i duh em? Vawi leh khatah dollar sign rawn awm tuar mai ang. Khatiang khan a siam danah kha a awm ve a. Chuvang chuan computer kha an thiam loh vang khan tih loh an daih thin a. Amaherawh chu tungkum chu ka hna ni chiah lo mahsela ka ti a, Kohhran hmasawn zelna atana ka duh avang khanin tuna statement an siamah pawh maw hetiang kha kan siam tel lui deuh thin a anmahni hmuh turin. Han next phei leh. Khiti khian budget estimate siam dan leh pawm dan a tia sum hmuh tur leh hmanna tur ruahmanna hi Kohhranin a siam ngei tur a ni. Chu ruahmanna chu kum tawp committee meeting ah Thlira pawm thin tur a ni, a ti ta a ni. Entirna ta 2021 a kan budget estimate chu 2020 kum tawpah khan kan ruahman fel vek tawh tur a ni. Chuan kum tharah chiah khan kan englo tur a ni. A ni lo a, kum thar lai hawl vel khan an thleng a, khatah pawh kan la nei mumal lo kha chuan Kohhran pian zia kha ni tawh lo a, Kohhran khan ruahmanna kan nei fel tawh tur a nia. Chuan budget estimate siam siamna leh siam dan tih chu nachina ka han tih ang khan heti hian a hnuaiah khian ka han duang chhin ta a, nangmahni inneih ang deuh tho kha a ni. Kha chu han tarlang lo mai la, kan tuna kan hmuh ang deuh tho kha a nia, han next leh. Chuan nachina khan englo kha reserve kan tih kha maw? Budget siam hian thlaveng hi dah ngei tur a nia, hetah hianin budget ruahman lai a awm lo, committee na thu thar a rel a, a pawm sum thu hla ah te khatiangah khanin thlaveng atang hian duh leh kan chhuah tir thei ta a. Entirna atana keimahni ah khian kan nei tam bik a mi aw ka ti keng hi kohhran khi maw? A tam thei lutuk a kan mang ang a. Budget kan siam a, hetiang hetiang te hi lei zawh tih hi awm thei lo re re hetiang a power an ti eng eng emaw hi a tam lutuk a, hrila khi ania ka ngam bawk a hrila khi kan ti mai te hi engzah kan neih tawh le ka ti a tam lutuk a chi hrang hrang khang tiang kha kan lo ruahman zinga tel si lo hman chhuah ngai si ang chi awm khanin helai budget estimate ah chu Nachina ka tih ang khan hei hi March thla ah khan an sum audit khan ka phu loh sak kha a ni ta keiman hman chhuah tur an nei tawh lo, minus a ni tawh a ni. Mahsela Kohhran Committee khan e an tih tlat chuan inkhawm zai te hi an nawm theihna atana anmahniin an mamawh an tih chuanin lei mai tur. Chuvang chuan an tia keini chuan reserve atang kan chhuah tir ta. Khat tih lo chuan tingein a awm lo, kum tawp va nghak tur chuan a theih tawh si lo a. Khatah khan Kohhran thutlukna, Kohhran roreltute khan ah min pass sakna lo chuan Treasurer nihna atang chuan khawi atang nge ka chhuah tir tawng, khawi account head atang nge ka chhuah tir tawng ngaihtuah kha lu a hei ta a ni. Chuvang chuan Kohhran thutlukna zel kha a ni ta. Chuan sum lut leh chhuak, sum kawltu chuan pawl sum lut leh receipt hmang a ni. China kan sawi tho tho kha a nia. Hetah hianin a theih hram chuan kan ziah luh leh englo hianin hman hram hram hi Hei, Kohhran mahni leh mahni kan nia ka han ti na, amarawh chu a lo tlo lo. Tunah kan hnung chawlhni khanin kei pawh ka buai khawp mai a Sunday ni chuan. Sunday School Department tanah hian budget estimate kan dah a, hei zing dar sawmpala Sunday School an kal avangin chaw an ei tur te kha Kohhran puiin kan tum sak ve thin ni. Budget estimate ah khan sang ruk a nia, sangkhat sangkhatin ka dah thin a, sangkhat ka dah a, sangkhat ka pe a. Receipt ka lo dil theih nghilh a, a hnuah chuan ka va text a, tun chawlhnia ka rawn keng dawn nia ti emaw a naktuk hian. Kha kha ka invenna tha ber a nia. Pek lai la la khan anmahniin naupang department atanga sum kawltu khan mi pe tur a nia. Chuan treasurer khanin ka invenna sum audit hunah i thun kim lo, i thun kim, thun kim lo tih vela buaina awm lo, kha kha receipt kha ka nei ve tlat. Kha kha invenna tha ber a nih avang khanin i a te lu a awm lo, hman hram hram a kha a pawimawh ber receipt khami kha maw a awm khan insawi buaina tur awm tawh lo. Chuan hetah hian committee thu pass anga thil leitu sum hmangtu thil a lei anga a thil leina receipt nen hetiang ho hi chu nachina kan sawi deuh vek tawh kha a ni. Ti ti mai ang aw. Han next leh zauh. Hei hi tuna Pu Siamana a i king tuna lehkhabu ang chi kha kan nei a maw? Kha aia chhah kha kan nei ta a ni. Hetiang sum lut leh chhuak cash bu hi tuna ka sawi ta ang khan Kohhran tinin kan tih dan ang lo a. Tuna kan tih danah chuan a clear khawp mai ka ti a. Tihianin ka siam a ni. Bu khat kha ka siam ta a. He lamah hian sum lut ka ti a, saw lamah sawn sum chhuak ka ti ta a. Phek ei Phek 15 atanga phek 24 thleng kha Pathian ram record bu a ni. Pathian ram ka ziah luhna bu a ni. An hming zawng zawng kha ka ziak lut tawh chuang lo. A chhan chu Sunday inkhawmna duty ten an hming nen an pek zan nen an record avangin ni loin April ni sawm April ni 11 Sunday Pathian ram sum lut ka tia helai chuan a zat chiah ka ziak a ni. Sunday tina mi a zat total chiah ka ziak ta. A chhan chu mimal kha chu Sunday duty ho in atan receipt bu nen an zia vang khan ka kan ring a ni. Khi ti khian buk khatah ka ring ta, kum khat tan zel khen khi kan hlui hlawn a ni. Auditor ho tan pawh khan a awl ta em em mai a, i Pathian ram chu phek phek number 15 atangin an ti an keu phak a. Chuan inkhawm thawh lawm hi engzah nge phek 25 an keu leh phak a, khalai khan a lo in record ta. Sum chhuak kha phek 60 hnu lampang kha sum chhuak ho a ni ta. Khati khan kan thliar ta a ni. Chu chu hetah hianin tih dan hrang hrang a inang ta, mahni lo tih dan thin kha a dik ber e, hei a dik ber e ka tih chuang lo, a awlsam ka ti a, keimah chuan maw? A nih loh pawn thenkhat chuanin sum lut bu a hran pa, sum chhuak bu a hran pa neih te pawh kha theih ve tho a, amaherawhchu chu lehkhabu kha tiang deuha i neih ang kha a chhah ka lei a, tikhan audit hunah khan a awlsam ka ti a, a chhan chu record na bu tam tak kan neih tawh avang khan helai chu a vaia englohna atanah khan ka hmang ta maw? Aw, khaikhawmna ang deuh khan han next leh zauh. Hei hi a ni ta ni, nachina kan sawi inkhawm duty ho ina an englo kha maw? Nachina kan sawi ang khan Kohhran tih dan te in ang lo thei viau a, mahni Kohhran tih kan tih dan thin kha a buaina awp lo chuan a tha vek a. Pathian ram pek dan hi Sunday duty ten an lo dawn an lo dawng thin a nih chuan record bu a hran pan neih hi thil tha ber a ni. Hei hi auditor te leh treasurer tan thil tangkai tak a ni a, duty record bu hi hetianga hman thin ni se ka han ti deuh a. Khi khi kan hman dan ka recommend deuh a, kan practical a kan hman dan a ni ta a. A hmasa berah khian hming a rawn ziak ta a, ka pek zat a rawn ziak a, a hnungah khian sen a ni ta a. A dawt leh chiah khan ka Pathian ram pek kha case in nge ka pek chek tik na awm ta a ni. Sunday duty ho khanin a rawn pek ka pek rual chiah khan pawisa case a ka pe nih chuan case zawnah khian hman an tik ang, chek a nih chuan chek. Chu chu ti hianin ka han tuna kan hman dan a ni ta, ti khianin a awm ta thlap mai a, Sunday vawi khat zel kha a awm ta. Tutal an tia inkhawm thawhlawm, tutal engzah nge chawlhni khami chawlhni vawi khata kan dawn, inkhawm zat mi engzah nge kan nih record kha a awm ta zel ta, kan keu let ta zel ta a ni. Chu chu nachina ka han sawi ta ang khan helaiah hian Sunday duty ten an han chhiar a, pawisa awm zat kha 80 a chuang tlat, a buah sawmriatin 80in a tlem tlat, a bu an record na. Kha kha khawi ang e chhui awl ta ber ti ta. A petiu ho zat khi ka han en let ta vang vang mai a ni. Khami khan chek chekin a pe an tia chhinchhiahna chek kha kan zawng leh ka han en let leh ta vek mai a ni. Zawng chhuah awl ta em em mai a ni. Case aiin a pe an tih chuan case awm zat tur kha a dik em? Tiang an en let a, khan khatiang an en nawn leh chiah khan tuna a hnunga mi record a awm chiah khian 80 kha zawng chhuah a har lo lutuk. Check ah khanin number an lo ziah kha entina atana za an ziah tur eh aw za 80 a ziah tura kha a kha zero ang lutuk a helai record bu ziaktu khan za in a lo ziak lut a check ah khan za 80 a ni sia. An man chhuak mai ta. Khang tiang khanin Sunday helai kan duty pawh khan tuna Pu Siama i lehkha buk king ang kha buk khat zel kum khat tan kan nei a ni. Tikhan kha tiang kha a khawng zel kha buk khat tan zel khan kan dah ta. Sum audit hunah pawh 11 nakin a rawn kal anga mimalin thla khatah engzah nge 11 an pek, kum khatah engzah nge, kum tluanin engzah nge, Kohhranin thla khatah engzah zel nge Pathian ram hi average in kan dawng tih pawh kha chaw awl ta. Helai atang hian kan la chhuak thei ta vek ta a ni. A awlsam ta em em mai a ni. Sunday ni vawi khat kha thla khatah vawi li awm lo chuan vawi li hemi phek li kha an en ila, an englo an tih zat kha bel ila kan la chhuak ta. Nakinah a rawn kal leng a, han next leh zeuh. Tah hian a ni lo. A pel leh lutuk ka hria a, an next leh zauh teh. Aw, a hma leh chiah kha aniang. A, a ni lo deuh hlek. Aw, khi khi kum tawp, kum tawp a rawn ni ta, auditor te ho kha a rawn kal ta, kum tawpah sum an audit ta a ni. Tikhianin a rawn kal ta, Kohhran sum kum tawp thla thum dan zela an tih bakah khan maw kum tawpah a rawn kal ta. Hei hi hemi statement hi Kohhran sum kum tawp meeting hunah khanin committee member te kha kan sem ta vek ta a. Khi khi a fiah ta em em a, he lampang zawk hi kan sum lut zawng zawng. Kan belh khawm na a ni ta. A piah chiah kan sum chhuak zawng zawng ania kuta sum awm tih a khi tikhian statement kha kan siam chhuak ta. He laia a detail a a meeting senso ah engzah nge chumi engzah nge tih kha chu nachina kan sawi ang chiah khan budget kha kan in kan kan ruahmanna ang khan a en tur kha chu a hran pain a awm reng a, amaherawh chu a tlangpui thua report kan han pek theh luh dawn chuan tiang khian statement han siam khan a enge kan tiang a filim nalh mai an ti meng chu maw. Khang tiang khanin hetianga thlir let dan tur kha han ruahman kan neihna kha a pawimawh ka ti a. A nih loh chuanin ka han en a, a en tur mumal awm lo amaw, a hnawk deuh nuai amaw, a fel lo nuai amaw awm kha chuanin a buaithlak tlat a. A committee chhung la la pawh pakhat leh pakhat inrin lohna amaw te hi a rawn chhuak lek lekin ka hria maw, kha kha a tha lo ka ti a, a tlo lo ka ti a, sum leh pa ah phei chuan rinawm tak, fel fai tak, lang tlang, thup awm lo ka ti mai kei chuan ka duh a, ka duh uluk deuh maw, awm lo a tia lang tlang vek hi ka duh a. Khatiang khan tar lan thin ni sela a tha awm, a tha berin ka hria kei chuan. Han next leh zauh. Aw, hei hi a ni ta a ni, nachina khain a ka lo slide kha ka lo englo sual ni maithei. Nachina ka sawi a kha sawma pakhat pe ho kha a ni ta, hei hi kan tih dan a ni ta a ni. En ila khilai khianin khi a chung ber khi ka hming ka dah ta a. Kohhran Pathian ram sawma pakhat hmuh dan ka ti ta, kum tawpah thian kan phu loh thin ta a ni kan kohhran chu. Pastor office ah hian lian deuhin kan tar ta a, kan tar a ti hian poster saiin ka print a maw, poster saiin kum tluan ami kha kan tar ta. Kha kha mi member in tax a rawn an file duh hunah an pek zah kha an hre duh a ni. An hriat duh khan entirna atana kei chu ka UN hming chu Joseph Mawia te a nia. Helai biakin ah chuan ka sawa phah piah chuan Lalnunmawia tih a ni ta. Mahse keiman ka UN hming ka hria a, Kohhranah kha chuan ka original hming kha ka dah avang khan ka va en a, total kum tluana ka pek zah chu sang sang riat a nih hi. Hre mai a, tax ka va falna khawiah pawh va fal ila, a sawpa kha sang riat ka pe, sang riat ka pe ve an ti a, an an ziak mai a. IRS hian chuti vakin Kohhran pawh kha investigation mi rawn ti chuang lo, engmah pawhin a awm lo, pawi miah lo. Aw. Pek pek chhuah awm lo. A ngai lo kha kha engmah ngai lo chu chu Mizo hian Indiana pawh hian Mizo hi an dawi lutuk a maw? Engmah pawh lo. Tunah hian Ivy Tech ah school kal kal ta. Ka school kalna hi kum tin mai laptop thar hi ka lei reng mai a. Ka gas man te hi a tam em em a ka school kalna. Kha kha Limit an nei a, IRS ho hian limit an nei a maw? Chumi zah sing thum vel emaw tianga englo vela over lutuk ni lo lutuk a kan ti lo chuan engmah min englo theihna a awm lo, a pawi lo. Chuanin pakhat leh ah chuanin kan hnung khanin kan pastor, junior pastor hian a rawn mi rawn dil a, aw kan member pakhat pahnih an ni, receipt rawn ziak teh a a ti a, a receipt chauh a ti. Kum tluanah a sawma pakhat pek kha engzah nge an tia tax an fal khan a rawn dawng tam sia, an dawng tam ve sia, IRS khanin i verification khan duh sawma pakhat i pe chiang tak tak em tih vel kha rawn zawhna a awm ta a ni. Kha kha engvang nge tih chuan UN hming atanga citizen an nih khan hming an thlak te hrethiam em? Hming an lo thlak te tiang hi an ni duh tlangpui ta, chu chu a nih vang mai mai a nia. Engmah pawhin a awm lo ka kha, a hlauhawm loh. Khami kha tuna rawn deal a te pawh chu a hming kha a lo thlak a, a hma a hma hming ni lo lutuk khain a Mizo hming a thlak daih vang khan hming inthlak thleng a nih avang khan IRS ho khan an rawn investigation an rawn ti mai mai. Engmah a ngai lo. Chu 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 pawh chu thlalak in a thawn a, kan pastor khan thlalak in a thlalak te kha email a thawn a, an dawng vek tawh. Chu chu receipt chu engtinge receipt pangai ang in pe nge engtinge in pe? Aw receipt pangai ang kan kohhran hming pawh a chuang chuang lo maw? Ama erawh chu a hnuaiah khanin ka hming ka sign thin a kha keimah a ti tawh loin Englo, keini chu MUMC ka ni ta, MUMC Treasurer ka ni ta. A chhan chu IRS khan sawi ngai lo, MCFI tiraw? Ni lo. MCI. Kha an inhming ringawt pawh han ti ringawt mah sela Federal 501c3 kha IRS in an hre sa che u. Keimi pawh MUMC kan tih khan sawi ngai tawh lo, MUMC Treasurer kha tia, ka hming pawh ka sign lo. Official a ni nghal kha kha. A nihna takah chuan anmahni ah chuan an duh zawk a. Receipt pangai mai mai kha nia ka thawn ni. E sanga dawng chiang e hemi ni hemi ni ah tih kha ka receipt. Kohhran sil pawh ngai lo. Kohhran sil a ngai lo. Fal tel. Hei hi chu mipui zalenna ni sela, mipui zalenna ti ila thenkhat chuan an duh lo maw? Nangni pawh i nih ka ring a, Pathian hnena kan pek tawh engai kan fal leh ang a ti a nia. Mahse a ni lo. An sawi duh chu entirna atana IRS atangin fa pahnih ka nei a, kan nu hna thawk lo a, ka income tur limit kha khawiah nge middle class ah nge ka awm a, khawiah nge kan tih limit kha awm ve a ni. Entirna atana kan keimahni chhungkua fa pahnih ka nei a, ka nupui a awm a, hna thawk lo a, kei hna ka thawk a, kum khatah sing singruk ka siam a, singa leh tih vel hi IRS atanga min requirement kha lo ni ta se a pel deuh avang khan khami pel deuh kha va puina atan ah khan a sawm pakhat hei nan diminution a ka donate alawm a good will ah ka donate alawm kha khan a pui ta a ni a pui tak avang khanin tax an dawn tur ang khan dawng ta a ni chawi lem lo khan engmah a pawina awm lo kha kha sawm pakhat pawh hi fal mai la engmah a pawina awm lo fal ila kan lo dawng tam pah thei dawn kohhran a rawn lut leh dawn tho alawm Tha hlei hlei zawk alawm. Ka zawt hman nia che. Chumi falna te khi hnuah sanga kumin ah ka lo pe ta 11. Aw. Tax ka fal ta khami receipt kha tih tel kher a ngai lo. Ngai lo. Dil dil lo an nei. Kei pawh ka fal a maw? Ka ka tia IRS in min dil lo. Dil an nei a pahnih vel chu ka hriat ah chuan kan kohhran member ah maw min rawn tih chu pahnih ka ziah sak a receipt te kha. Chu pawh chu Chu nachina ka sawi ang khan citizen an nih khan an hming an thlak vang a nia. Nikum hmasa khanin nikum hmasa khan ka fapa upa zawk hi a ni lo 2015 khan keini pawh IRS khanin englo min min verify nan nei a maw chu mai bakah ni lo min pending a ni kan tax return kha. Engvang a tih chuan ka fapa upa zawk kha Malaysia atang kan kal khan David Lalrammuana tih tur kha an lo ziak sual a David David a ni lo, David Muan Lalram an ti a, middle last name kha middle name an dah a, ka kha a citizen tak ah 2015 khanin ka thlak sak a ni, ka thlak sak ta a dik a dik ang chian David Lalram Muana ka ti ta, khami vang khan nia, kha tiang an thlak tlangpui khan an pending duh, enge an fimkhur kan ti ang chu maw. Chu chu a ni ta, hei hian sawi lut leh zawk ila, hei hi mimal a fiah lo, a te lutuk a in en fiah thei lo tiraw? Heti zawngin pakhatna hi ti zawngin a phei ta, a chung ber khi keimah ka ni ta. January ang zaia ka pek, February ang zaia ka pek hi a rawn lang ta kalh kalh mai a ni. Kum tawpah chuan a tawp lampang ami khi a ni ta. Kohhranin heti zawng a chhuk zawngin en leh ta ila, Kohhranin khawiah nge kan pek, January ang zai kan hmuh, February ang zai kan hmuh, March ang zai kan hmuh tih hi thla tin compare tur kha awm ta bawk a ni hnuai lampang khi. Khi mi a sir zawnga a tawp lampang khi chu mimal ina kum tluana ka pek zah a rawn lang ta a, heti zawnga dung thla kan en chuan Kohhranin kan pek zah te te kha a lang ta vek ta a ni. Kohhran hi tehna chi hrang hrang awm ta, kan sawi ang khanin i thla khawi velah nge tax return a rawn kam lai hian a rawn pung deuh hluai hei chu tax return rawn luh vang deuh a ni tih kha tih theih ta, Kohhran hi kan chak em? Engati nge January ah January atang helai October thleng hi kan chak em em a, engati nge November ah hian kan tlak hniam a, engati kan ti a, Engvang nge? Tih kha Kohhran hruaitute chuan kan in enna tur a nia. Helaiah, a, chu mite chu an va pe tam ve, he mite chu an va lang lo ve tih lam ni lo. Keimah a siamtu dinhmun rilru atang chuan a ni lo. Kohhranin kan chak theihna tur chuan, Kohhraina kan en tur chuanin Pathian thu kan zir a, kan inkhawm a, kan tha, kan englo viau a, amarawh chu, a pawimawh chu Kohhran zingah hian chak viau ka inngei lo, kan lo chak lo viau mai thei sin. Ka intehna tur chu kan thil pek a ni tlat. Min a rinna tak tak a rawn lanna chu thil pek alawm. Kha kha Kohhran hian kan chak em? Tunah hian kan kal a, Iowa a MCI chu kan chak lutuk kan han tih rual khan kan hruaitute leh auditor te, treasurer te ho in kan hriat miah loh khan thil pek a tiang kan lo hniam thlak raih raih chuan e Kohhran member zingah Pathian thu zir kan mamawh tawh lutuk tih kha a lang tawh mai a ni. Tui lo an awm a ni. Engvanga kan Kohhran hi tia a pun lampang ai tia kan englo zel tak a tih kha in enfiahna atan a ni kei chu ka ti. Thenkhat chuan lo la lo a, a hei chu mimal pek zah in hai lanna a ni an tia an duh lo a ni. Mahse a ni lo, kha kha a ni lo. Hei hi thil tha lutuk a ni. Kum tawpah phei chuan tunah chuan keini kan biakinah. Office pastor office ah kan tar a, i a duh chuan paper a lak duh chuan lak theihin kan dah maw, an la a tam zawkin an la, an en duh a. Kha kha ti hian kum tin kan tar ta a ni. An en a, tax an fal dawn a, an rawn en zauh a tikhan an haw leh a. Kohhran committee pawh hian kan en a, e nikum ai khan kan va chak ve aw tih kha kan en ta. A thla telin hei covid hi kan thatpui ni hi an ti mai mai a, keini kan kohhran phei chu covid avang hian kan van neih phah zawk a ni hi a tia. Covid hma ai khan covid hnu atang hian thil pek sang lutuk a. Kha kha ka sawi duh ber chu Heti zawng atanga a chhuk thla khi mimal ina tachek ho na chhiat an ti ang deuh maw? Mimal atanga pek zah khi a lang kalh bawk a. Heti zawng a chhuk zawng pawh khian Kohhranin hma kan sawn em? Kan chak em? Aw, tia kha in enna tur a ni ka ti a. Chuti ni lo a, a mimal pek zat leh an pe tam a chuti lampang kha kan lo thlir nih chuan i a thelh a, khami kha ni loin Kohhranin Kan sum che vel atangin Kohhran kan hlim tlang em? Kan dam tlang em? Thlarau lamah kan chak tlang em? Tih hi kan inteh fo na tur a ni. Thil pekah Kohhran hi kan lo chak loh viau chuan thlarau lamah pawh kan lo chak lo nge nge alawm. Thil peka kan chak chuan thlarau lamah pawh kan chak nge nge a ni tih kha a hriat thei a ni ka ti a, chumi vang chuan kan tar a ni. Englo hi sawl pakhat khi A petu hriat loh ziah duh in nei ve tho em? Nei, hming hriat loh kan ti mai. Duh lo an awm a. Aw, duh lo an awm. Hming hriat loh kan ti a, pahnih vel an awm vang khan hming hriat loh a kan belh khawm vek mai. Kha ti khan. An duh lo a maw? Chu, hetia kan tih chhuak pawh sawisel an awm tho a, mahsela e, a tam zawkin tun chu an var pawh tawh maw? That phah zawk. Kan kan hmasawn lutuk hemi hi. Hei hi committee member ah phei chuan kan sem ziah. Biakin tualah tiraw? Aw. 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 Tun hi kan kohhran hianin a tia maw thla thum dan a tia thla thum dan a tia ka buai lutuk a aw tun hi chu ka siam zo tawh na ka la print chhuak lo. Thla thum dan zela tianga siam chhuah tar chhuah tur a tia maw? Hei hi i nian a china kan sawi ang khan a duh lo an awm rual rual khan Kohhran chakna hnar a ni ka tia maw kei chuan. Chuan member te pawn lang tlang a ni ta, lang tlang vek chapo na lam a ni lo. Min thil a pek tak tak chuan pek thih tur a nia. Min mi kan tanpui a, ka tanpui a pu muan te chu ka tanpui ngun hret te lul e tiang ai mi rawn ti lo tia kan lo tih chuan kan lo tanpui a kha fuh lo alawm ka rilru a kha ka lo tanpui thi lo alawm duhsakna nen tak tak ka tanpui lo te mai beisei let ka beisei tlat a khang tiang chiah khanin keima feel danah chuanin Pathian in a thil kan pek tawh tawh chuan engti khawp pawn Kohhran rorel tu ten lo ti rawh se ka pe thi tur alawm. Keimah chuan ka zo ni mai, pekna kha ka mawhphurh a nia, ka peng a, Kohhran a rawn tar chhuak leh chuan aw va tha ve, zo ni mai. Chu ni lo a, a pe tam leh tam lo vel a kan lo buai viau leh e hei kan pe tlem tuk tih vel lampang kan tih chuanin kan kan thelh lutuk. Kha kha ni lo, a tum a chu, a tum tak zawk a chu Kohhran member zawng zawng ten a te ber atang Kohhran committee member, Kohhran member zawng zawng hi committee member a nih vek theih loh. Chuvang chuan a ni lo te pawn kan sum che vel a lut a kha an hmuh khan an saih cha ni. E, kan kohhran chu a fiah tha khawp mai. Chin natna kha awm tur a ni. Kha kha kei chuan ka duh avang khan nia, hetian ka ti deuh thin a maw? Chu chu a ni, nangmahni a inti thin dan a ni nge ni lo chu ka hre lo a. Ani chuan kan lak lo viau na i chaw ei teh kan hman tawh em i Chuti maw?